Pu Speaker ka lawm e. Nia, kan sorkar tharin thlai thar thlan bik pali a nei a, hei kuhva hi an tel lo phawt a, kuhva chingtu tam tak te tan a hrilhhai thlak khawp mai a, kuhva hi thlai commercial crop ti mai ang. Sum tam tak lei theihna thlai a ni a. Mizoramah hian thlai malah chuan kuhva aia sum la lut tam hi a awm lovin ka ring a, a tam tih mai pawh ni lo, a tam fal nalhin ka ring a. Mizoram hmun hrang hrangah kan uar zel a, hei hi eng emaw guarantee eng emaw sawrkharin thlai thar thlan bik an neihah hian thlan hmasak ber atang awm tak hi ni a, Mahse ni e, ngaihtuahna te in ang lo va, a thlangtu zingah khan tel ila chu kuhvai ka thlang ngei ngei anga ka tel ve lo a, tikhan an thlang ta lo va. Pawh ni se vawiinah hian kan sorkar hian ngaihtuahna zau zawk te hmang zel turah te pawh ka beisei a. Hmun thara sum leh pai dinhmun te pawh nia Covid te an reh chho a, kan dinhmun pangaiin kan han kal chho leh tawn dawn mek ni te pawhin a lang a. Hengah hian kuhva hi engtin emaw a support bik tur thlan chhuah zingah hian a tel loh hi chuan eng nge ni kuhva chingtu te lakah hian justice kan pe tawk lo a ni ang em tih thleng hian Mizoram hmasawnna atana an contribution hrang hrang ngaihtuah hian a dikin ka hria a. Chuvang chuan kuhva hi ngaih pawimawh ni teh se tih zawh pahin tun financial year tharah hian a tel hman lo nih pawhin a financial year thar leh ah te chuan kuhva hi tel ve ngei thei a ni em tih kan zawt a ni e ka lawm e, kan zawt bel a ni e ka lawm e. Lawm kan ha chhek bialtu pawh zawn a zawh zei ta khawp mai, sawi kual duah bik ta lo nia. Le, tunah Hrangturzo bialtu member zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Zpm chuan inthlan hma khan thlai thar lei tur pali kan tel a, Kuvai a tel hauh lo a, kha Hachhek bialtu khan an hrilh hai a ti a, kan Minister hian an hrilh hai tak tak em tih kha ka zawhna a ni e. A theih ang anga chhang turin changtu Minister Pu PC Vanlalruata lo sawm ang. Nia Pu Speaker, hei thlai thar lei kha an sawi a, i ve lama mite hianin an rawn ngai pawimawh thar ve hi a lo awm hle mai a, kha zawn neitu member Pu Robert-a te pawh khan A kum nga chhung te khan lo thlang ve se tha tur a nia, an lo thlang lo lak lo tawh a. I nie hei helai hi tlem an Pu Speaker i phalna hian sawi bel ka duh deuh a. Zpm hian policy kan nei a, thlai thar lei kan han ti mai a. I a nia takah chuan sorkar hian a va lei tak tak dawn kan tihna lam ai mah chuan sorkar hianin a pawp a hnawh Dawn tihna ang a ni. A chhan chu sawhthing kan han tia kg a cheng 50 in kan ti a ni. Tun hma zawng chuan sawhthing ret a mumal lo a, cheng 20, 30 a nia, chang leh 15 tla thla leh a. Khatiang reng reng kun hnathawktu tena an thlai thar hralhna tura assurance assure an nih loh thin avangin sorkar tharah chuanin kun hnathawktute hian a ret hresain hna thawk ve tawh se kan tih avangin kan tlangau thin a. Khawngaihin Hei dar 11 a chan ve zawn rel chhanna hun a lo zo a, kan Minister hi kan chhan zawh tir lo lo mi ang le chhang chhun zawh Chutia rawh le. kan tlang aunaah chuanin minimum support price kan pe ang kan ti a ni. Tunah sawhthingah te pawh kg ah 40 emaw sumdawngin lo la ta se emaw khami inkar hnawh khan ang khan support price sorkarin kan pe ang kan ti a. Chutiang zel chuan hmarcha aieng hmunphiah te pawh a ni a. Chumi chu i tuna kan han dah 110 crore te pawh kha a ni a. A hran pahin sorkar kha a va inrawlh a, sorkarin buara a va dawh ve ngawt thu awm lo va. I society khaw tinah kan din dawn a, chung kal tlang chuan i society te kha i a taka leitu tura kan siam ang a. Amaherawhchu chu chulaiah chuan kut hnathawktu tena i mumal nei zawk taka thlai hralh turin minimum support price kan pe dawn a ni. Chutiang chuan i a zawn neitu Pu Robert-a khan a zawnah pawh khan Kuvai kan ngai pawimawh lo a ni lo va, Kuvai hi chuanin a chingtute an buai vak lo. I Han a rate a tlawm em mai kan hralh thei lo tih hi awm vak lo va, vai hoin an rawn tia an rawn an huan an kal a, an an en a, chumi zat chu aw ka pu nuai 20 nuai 30 an tia, lungawi takin kut hnathawktute khan an hralh mai a ni. Ih amaherawh chu kan buaina zawk erawh chu kuhva te hi ih tihian an an rawn dawn a vai hoin an duh duhin an rawn tia, chumi vena tur erawh chuan sorkar chuanin kan ngaihpawimawh chu a processing a ni. He a scope na tur te pawh hi bana kai policy hnuaiah hian kalpui kan tum dawn a, chutiang chuan a hlawk zawk a hralh thein turin a tih ro dan te pawh hi kan dappui dawn ni. I awmze nei a hralh man man zawk a hralh thein turin sorkar chuan hand holding policy hnuai te pawh kalpui a tum dawn a. E tuna Pu Muanpuia zawhna kha chu an a hrilhhai thlak an ti em tih kha chu an hrilhhai vak turah kan la ngai hrih lo ni. Tin i Pu Speaker, point of clarification tawi tein SEDP hnuaiah khan kuhva chingte tanpuina tur kha a chhungkaw tam tak thlan an ni a. Kha SEDP pawisa kha thlai lei nan nuai singkhat leh sangkhat lai kha SEDP cancel khan in ti si a. Khata kuhva chingtu te tal kha pek hram dan a awm lo a mi tun financial ah in hmang hlei thei chuang bawk si lo a. Kuhva ching tur atana thlan ho thlan chhuah ho khan hming list nen a awm thlap a. Nge. An sumdawn tur nen khan a awm vek a nia, finance expenditure sanction te engkim kha a awm tawh bawk sia. Awle. Nge, nuai thum kha a tla hniam deuh hlek a, sing ni sanga te khan a tla chhoh, a tla thla ta, a tla nasa duai duai khawp mai a. Ih, family oriented te kan lo ti a, amaherawh chu a tawp lamah kha chuan mla election oriented deuh khan kalpui tak avang khan I mumal nei tak khanin tunah hian a kal thei tawh lo va, tin sorkar inthlan te lo nia sorkar thar te a lo pian takah chuan ACDP kha zpm policy a nih ve tak loh vang khan policy thar kan nei avangin keini chuan kan policy thar angin kalpui kan tum tawh zawk vang a ni e, ka lawm e.